alo lang ngal chura avei zong asoi nge azirlai thiam sa aron chei chuak ni chuta mel thai chuan zo tak main tu emo chu aron hal chang put ta vok maya hoi kual ruain rem lo tak chuan a ngat ta chunga chu vele thalkeng mi pahnih chu ron tlan thlain a hnung zawk ka mi phei chu avading zo lo te lul em a thal fang chu thain a phu zoka camera hoi dan da sonin navak lova ko phei ti hriat tak hian mel thai among chu a fu taya barakhai hlim ang mai mel churon puin aron thin rim ve hle ani khwalzin pahnia pakhat zawka chuan an hai thu le an zinga chenga khwa var pui turin aron som ta ani chuta an hoi zau deuh chuan khonglaya mi pakhat lo let reng awa hmu chuan mel thai chu zawna nei mel hian a mel ngala mel thai chuan lo hre thiamin pui thiam te le farisai ten an kalpel hnu awa hmu in an hiama te first 8 le first 9 te hnuya sabeng tungkeng lo ma se apuak thu chu a hil ve ta ani chu vele chianga chu ron harin aron hoi a em maya awi zonang mai chuan akal ta futa reilo te athim zok nu chuan mi pakhat tunge ani kan hriat lo tu hrai choi nge ani ti po kan hriat lo rampam cheng soman kengin alo lang ve le a chumi hnuwa chuan zonam ra ile new on zo ite chu lo lang ve le in engemaw thil thut a om puwa meiche mual phona nabik lutuk chu in ve nan hriam hrei keng lo mai la phone camera talken a thangin ti te an soi kai ma chuan rampam keng pa bok khalo lang le in damdoi ngei deuh a ngei aniang ti tur hian alo hoi hu a zonam ra ile new on zo ite lam chu apan thata ngal ani chuta sem dam ei bil thi ti thin nam pi le pu te nun dan moi takha chom nung zelin an ro chan ai te chu an lo dil ve ma chuan an ape zunga chuta chianga te lo lang ve le in cycle khal zo hlim an chak loka chuan cycle khal zo hlim ti hriat tak no pang le misual pa lem atang goina ma te chu an lo kal lui poka chianga chuan a hma poin ekin min tau kuak tira zan khat chung ekin ka hmu pha ti ni om hrim hian tlan phei atum tamaya chu vele khwalzin pahnia pakhat zawka chuan lo dang betin mel thaya alo rescue ve hle aron flying kick ve nge ya he pa lu ero en tlang har fu mai chuta alu chuan a buk ani nge yang lei an chedong chu a hmunai kher mai ron tlan tha in a ke a chui nge a tlan dan a mak hrim ti po hriat a har ngei mai khwalzin pahnih te chuan chianga chu lo dang hne lovin a lo tal pi ta mel thai chu lo thleng thla ve ngalin a pom ta nol mai mangai tiam thu an in fa man nge mon le mel thai chuan cheng ni thir a thlau chu chhar tumin a let le a chu vele zumbi tuai tir chuan lo bei ve le in aman lopa zumbi rual u jok lo dona tan chuan a vor phei ta nol mai don thel ta se an ve viau ngeyang le ole tuna chuan substitution kan siam do na nga tu cher dan nge ero chu nangma ni kuta lo omro se thir len po na chuan noi thum don be se nge noi zalak ve du ni ang ti po hriat lo chu an lo lon fur maya thu dik du anga lang si dik na tak ero du si lo te po anom ve nge yang le ma se kan soi thei a om lo mai video ilut le don zok mayang
zombie ho chuan I in tiam na kha engma kan la hmula ve ti in lu chua an lo tum ve meka mel thai ero buai chung chung lau thong bok si chuan hora u in holo chuan ti in mol te chu avala a vuak te chu atum ta ngala a then phei chu avua ka ma ten an tlu a lau si chuan vot lo thei si lo chuan anom te po ani mai thei ani pikung ita thingfak ngai mai chu new on zoi chuan vor phein dal chianga chuan alo dong chata chu vele rang tak mai chuan zombie lukir tak mai chu avothuta thuai mai le kongka chu khar ngalin an tlan che phei ngala chuta guinam sambuka chuan ron kokin chianga kan lain huang atia chu vele mel thaya thinrim chuan akut churon humin I hau set sutea atiril ru ani next video chun zom le ani yang video mu nam tak tak te mu chun zom zel du chuan min lo subscribe la notification bell on pa in like lo met la chumi pa chuan comment section lawa min ron ching phar don ya